tunge Black Adam chu man lai hian Middle East Egypt ram pakhat kendaka hian mi pakhat mamaragan hi a oma chu kandak ram chu nun ron na le solna khawang chuan an ram chu atlan chiat sana anua he mamaragan hi thunder god of dreaming ti ron ni in ti chuan heti hun laia Egypt sa god chho porukte shu stamina harshef strength amun power zehuti wisdom anpu speed le mentu courage te ania wizard aronia Shazam ti mingthar aron nei tani heng Egyptian gods porukte ho champion a hian Shazam wizard hi atang tani ti chon heti hun lai hian three face of evil ti terror sin le wickedness te hi entity pakhat demon le dragon in chopolong deu ania he three face of evil hi Shazam melma deu berte anni ti chon Shazam chon lungpani lian tak pakhat zok heaven van ramami le adang zok pakhat hell shem hunami chu mangin lunglian tak chunga puk zaw tak om chu siama he lunglian tak hi rock of eternity kan ti hi aloni tani ti chon le Shazam chuan three face of evil te chu ane nuwa he rock of eternity hi na tan tira asil nanani helai tang hian suak theilovin zeltang angin an omani ti chuan Shazam hian he rock of eternity chunga hian chhona nei ngal boka heng three face of evil silt nan to te an suami lo na tura veng tu ani ngal bokani hemi tang hian circle of eternity ti chu aron pian chu pha boka heng ho hian magic chu he fortress rock of eternity tang hian an control thei bokani tin he rock of eternity hi Shazam puk angania anua chon le DC khovela demons lo om takte khovela suana sang sang pasari te entir na nitu the seven deadly sins anti te chu helai huna hian man khomin asil nana an suami lo na turin aveng char char le bokani an mani chu last ti sachak na Sloth thatsiat na pride chapona red thinrim na satak glutonny ele in lama vir na greed du amna le envy in isig na te anni virpo kha thil swala lo ni viawanyang chu tin he rock of eternity hi khovela omlovin dimension dangdea omin time le space omlo na hmuna a oma khovela tanga direct a lu theina hi omveya khovela tanga a main entrance chu facet city atangin ani ti chon le kum tam tak alo liam hnuwa chuan six Egyptian gods ho champion Shazam chu alo tarin alo chaklo ta adin hunlu tu tu le alal thu thlenglu tu tur pakhat amamo ta a chu tiang tur mi chu angai tu chantani warrior pakhat insol thiam maile priest ni bok ro rel na dik du mi le mi thatak ni tel bok adin mun ron lo tu tura thaber ni oma shiat Teth Adam chuan ami chu alata ma chu pa chu athang tani ama Shazam hi atar to ema wangle anna hi thataka achun zum thei to dong lo wang chuan a power athil ti theina zong chu achunga chuan hlana tumta a hlan hian ama hian power anei to don lo ani Mase ahlan ma hian wizard Shazam fanu blaze chuan Egyptian gods pakhat setanen chuan in rem siamna anlo neya arukin blaze le set te chuan bumin Teth Adam hi nichina kan han soitag Egyptian gods parukti ho god shuwa dairena god harshefa thachakna god amuna thilti theina god zehuti finna god anpuwa che ranna le god menthua hoisen te chu avain arolin aron nei ngal vekani gods parukte pawara nei vekani chu abon lo theilo ti hian Teth Adam hi gods te pawara nei nu hian mingthar ron nein mighty Adam ti aronitani ama hi ti hian Egyptian champion thar aron ni ngal bokani hian Adam hi kum engemaw zat Egypta huna man nu chuan foreign rama service ngai wangin anupui du tak shirita le afate pani chu anram kendek atang chuan akal sanangaya akal santani chulwanga ramdanga omlai chuan evil priest pakhat arton chuan anram kendak chu alo runa Adam anupui le fanaute chu alo that vek boka kendaka Adam ke le nu chuan anupui fanaute anlo thita ti amu chuan aril runa ema anupui fanau thita te rong chu aphumani hemi nu hian move on ve main Ramesses court a chuan alet leni heta hian wizard pakhat powerful mai Nabu Dr. Fate kan ti nen hian anin tonga khovela misual ti lakiang tur hian an tangduna an thokdun bokani anu a chuan le mighty Adam hi an ram kendaka chuan alet leya
chuta chuan administration diklo lo omsa te chu anek chuak veka athin lungthiang hlimsa thin chu aron korapa dikna achantla thina te chu aron bauta veka ti chuan hemi hunlaia ijipa anlal faro chu alal thu thlenga chu saka lal thu thlenga chuan va thuin faro ni na chu ama le ama chu ain hlanani ken dok ram chu opin rong taking lal chu a shota ni ti chuan wizard Shazam chuan le chu tianga misual takmai power lo pe ti a hriat chuan a insir ema ama chu da bau wat chu thaber na shetani heta hian wizard Shazam hian ada baudan hi comics anzia that le wangin chi hnia oma kan soi ve thawang pakhatna zoka chuan Shazam hian Adam hi universe star labera ava benishani heti a benish hian ron kile thailo turin a benisha ma se Adam hi kumsanga chung khan phubalak tumin Shazam atha tum hian aron thlok phei charcharani kumsanga chunga thlok ani chumale ti chuan pakhat zok chu afanu blaisi khan Adam kha alo corrupt ti kha shechuaka wizard khan chuwang chun Adam a sole power te chu aloka he hi scary powerful tak mangina ti ni Adam chu adi power ta ti chona taksa te chule rong chetak angmaya hin ron changin chu scary nen chuan reminiscence sakhen tompa chuan chatuana ron chuak le theito ngai lo turin an da a an sil nanani heta hiana ma chu Black Adam ti alo ni tani kumsanga alorala math scientist pakhat Dr. Sivana chuan Black Adam rong chu a hmuchuaka magic chuan aron tinung le a ti chuan a chhunga lo mu chu ron harin he thumal pakhat Shazam ti hi asoya Black Adam chu bom chhunga tang chuan aron thlok chuak ani Black Adam chuan Dr. Sivana kalpui mi pakhat chu athata ma se Dr. Sivana hi chu athat velawa achan chu Dr. Sivana hian pui adu thu soin a hriat hiam thu a hrilwangani kumsanga aliam to kan ti kha Dr. Sivana chuan le Black Adam chu khopuya chuan mi puilun lai tak omna chuan a kalpuya an pani hian building chhong sang tak chungan dinga Black Adam chuan khovel thar chu ala mungai miau lo wangin makti deuh chuan an hoi kola engkim chu atan chuan thil thar vekani annoya chuan mi pui chu an lo zi hut huta Dr. Sivana bula Black Adam chuan engwanga mi puite khu thinrim taka zi hut huta au hut ngen ni ti chu zota Dr. Sivana chuan le an hna an ezonna an hlo wangin an protest ani khu tina changa ti chuan le Black Adam chuan man lai faro hun laia ro rel na diklo ang thoka ala ni thu soya a thinrim chuan le penthouse officer Mr. Gray chu anunga tukvera tang chuan ron thlok lutin aron tham chuaka khuta kongpuya paitha a that ngal ringot mai ni ti hian an pani hian rock of eternity a chuan vakal tumin Shazam chu wathan tumani dimension dangdea omwang khan khovel arta a main entrance omchun faucet city le hnoi tang chuan an kaltani amai ro chule lutlangan tumnga chuan magic bang powerful tak hian alo dang le tlata rock of eternity chunga chuan alu tlang theita lo ni achan chu Shazam khan Black Adam hi engti kumai ma chuan ron ki le anga phubaron na don ti a hriat wangin magic wall kha alo resist tirani amai ro chu adin na hmun tang khan rock of eternity chung kha chu alang thei thoni Black Adam chuan Shazam wizard ta a chunga lo thu to chu a hmuta hlol maya a thin chu arim em mai ni achan chu Shazam khan a power kha midang alo peto a chu wanga chaw to alo tlu khani ni ti hian Black Adam hian thinrim chan le phubalak du na pahni anei ta ni pakhana chuan benish ani wanga Shazam wizard ta chunga phubalak kha ania adot le chuan kha Shazaman a power a pek pa power ama chan pual tur kha walak sak atumani ichon Black Adam chu thok chuk ngalin 7 deadly sins kan han soitak te kha khowela chon an phek zon tawak waka achan chu Black Adam hian modern wala thil omdan hi adu dana ni lova man lai faro hun laia khovel ang che kha siam non le du ni chumi pui tu chon 7 deadly sins ho hi azongani deadly sins pakhat ni china Sloth kan ti that siat na kan ti kha ama kha demon ani wang khan mi pakhat thau deuh tak sa chunga lo luta thil kha lo ei tuam mai ni he Sloth ta luna hian Black Adam hi avaluta Sloth ta chu aw chuaka heti lai tak hin 7 deadly sins ho shim hi rock of eternity an tan no lai takalo nia wizard khan rock of eternity lu thei to lo turin
alo benish to zo kha lo nia chuwang chuan heng ho hi khowela han host tur zong khan ankal dar noi ni Black Adam chuan Sloth bula chuan tuna modern society hi ti chiat veka adu thu sam ange sak that le chu adu thu Sloth bula chuan soya anin rem siam ta ti chuan 7 deadly sins dang ho tenen chuan anin thurwal tel bokani anin zong mu khoma Black Adam chu champion thar Shazam an power lo pek pa chu a ho em a phek zon tawak vakani ato pa chuan le maktak main Shazam an power lo pek pa chu awa muta hlola awa nek ta pop mai ni hepa hi Captain Marvel ani hede chu Shazam ani lom ni ithil ngai to ha ka shrevek ani o ngatinge Captain Marvel ti de ya Captain Marvel te chu hei hi lo isoi diglo ti khain lo tinge he Billy Batson hi Wizard Shazam an power up pek vele khan he puitling superhero form ron nei hian Captain Marvel ti ming thar chu aron nei ya Black Adam ang thau khan Greek gods parukte zong power combine chu anei ve vek bokani Captain Marvel hian God Solomon a finna aneya Hercules a thachakna anei boka Atlas a thafeina anei boka Zeus a power anei boka Achilles hoisen anei bokin Mercury chet rangna anei bokani heng gods parukte power hi Captain Marvel hian anei vek tinani chu ti chun heng gods parukte ming tira letter thau hi ain tota kan da khom chuan Shazam ti kha alo ni le che chea chuwang chuan Shazam ti hi aron pule thoni ti chuan Shazam chu Black Adam chuan aron nek tak piep mai sia chuan a nek let ve mai lo ti chuan tiro thinrim ve thei tholo ti chuan le Shazam le Black Adam chu anin sual ta ni khopui leili taka anin sualawang chuan an powerful dun sia thil tam takan ti chiani tin ta hian Shazam hian Black Adam hi a hne lowa chuwang chuan a hlawa Shazam atia a mishing form no pangte a chuan a inti changle ni ti chuan Black Adam in a tha lo nan mi puikara a in zepa atlan chhedei ni Shazam hi a doi chin na chan chu ti hian lian wak ma se no pangril du lek ala puwa no pang knowledge chau ala nei bokani puitling lian pui tak sa chunga no pang omang velani mai chutia mixinga inti chantak dei chuan Black Adam chuan a mulok theilowa Fawcett City a chuan Billy Batson Shazam chu a zong kwal tawak vakani a thin rim lu tuk a zon nalama hian thil tam tak ati chia a hlo om fuak du matang heti lai hian Dr. Sivana Khan 7 deadly sins ho kha lo hoin Black Adam order kha an lo ngak vel mekani an va hian a nu feya Billy Batson chuan Black Adam chu thin rima in sual puilowa tongkam thataka ti puitum chuan ama chu aron panta a kaum deuh chuan thila soipui ani masele a trick chu lo thok vak lo aniang thata ka thil soipui kha alo theilo lu lai mai ni Black Adam chuan Billy Batson chu attack tum chuan an tham kanga heti lai takhian le a foster unang te chuan Black Adam chu a hnunga truckin an super ani Black Adam chuan Billy Batson chu thawa Billy chuan changkaya lain rang takin Shazam mase Black Adam chuan unaw te chu lo man mana I power coming pek lo chuan ka thatang I unaw te hi atie a unaw te channan chuan Shazam chuan Black Adam chu a power pek atumta Shazam atile mase unaw te kha awa pe dei ni ti chuan Marvel family chu alo piang ta ni an vai chuan Black Adam chu an beirona Black Adam chuan an zinga mi pakhat Darla Marvel chu aman beta an top lo ni chuan a tha vek tur thu soin a vau vakani chu ti lai tak chun le rang tak main super speed hian Shazam le Mary Marvel te chuan Black Adam chu an ron nek papa ron an knock out ngalani tin 7 deadly sins te ho kha an vai khan entity lo om tak pakhata anin ti changa Shazam a unaw te hian an lo be mek bukani boy takin an lo sual ve nak luma
Black Adam chu achak ema wangin ron thole ngala Billy chuan Black Adam chu nei ol samdan na sheta a mishing forma chuan in thak le a Billy Batson no pangte chuan Black Adam chu an ne theilok lo wang chuan Shazam ti thumal chu trick manga soitir tumani ti chuan Black Adam chu vapan nain hlau deuh chungin hlaulo ang deuh chung chuan Black Adam chu skula ama bully mai thin tu te anga ngai lui thlatin a ma chhon taran mai le Black Adam chuan Billy Batson bula chuan I power chumin pe ki tumta ni mo atia Billy Batson chuan I bekan mana nangma lei chungte raltri taka asiam chiu ang khan tuna hian nangma po hian mi puite iti thabar na sa sin ti na shila Black Adam chuan akora chuan tham chhoin a choi kanga ti chuan Billy Batson chuan huaisen takin mani aya chaklo zok te ti du da ching mai ni kha atia Black Adam chuan nang po hi no pang dang ang thawa mol le thu oi loini atia ani choni magic mangin no pang mai po I cholo mo nang angin magic spell chu ka shevelo ma se in sul ka thiamania chu ang zon fair takin in sulang I chakani chuan ka power ka peng che keima ka chakani chuan he kho hi suasan la voi khat ma lo kirle to sung che a thaim chu antia Black Adam chuan Joseph hian ai atirngota Billy Batson chuan ani chuan min that mai la no pang dangi thatle ti na nienga chu khovel ta na thazok turani ti in shildon ne hero ilani tho ti in shildon ne atia Black Adam chu ai ngai to vungvunga he thumal soi hian ring takin awa Shazam chuta che chon le Black Adam chu kumsa nga ralta nuwa Teth Adam a chuan ron changle a ama hi kumsa nga la ya upa lo ni to wang chuan avun te chu rang takin ron tar ngal veka atak sa pumpui chu vai vu ta ron changin athi ta ni